The Land of the Lusais. Mission sap hmasa te khan silent movies an tih milem che thei min lo siam sak a, tunlai video te anga awm a ni lo a, a lem pawh hi a sawtin a kat deuh ṭalh ṭalh dawn a ni. Mahse tun hma thil thleng tawh a taka mit a thlir theia min siam sak avangin an chungah lawm thusawi kan ba a ni. Khatih lai khan Mizoramah mihring Singli Sangli vel chauh awmin khua pawh 142 vel chauh a la awm a. Amaherawhchu khang hun laia mihring leh thil awm dan thenkhat mit a hmuh theihin min lo dah sak a ni. Zoram hmangaihtu Lalpa a thlawnin chanchin tha min pe. Pu Chaka te chuan tuna Bangladesh kan tih kal tlangin Mizoram an rawn pan a, anmahni hmuak turin Kristian hmasa te chuan Tuichawng ah an lo nghak a, khi khi tun hmaa Tuichawng lei a ni. Pu Chaka te chuan Tuichawng lui lianpui mai chu mau pumin harsa takin an rawn kan a, khi tunah khian kan hmu a, khitiang khian lunglei thlen tumin nasa takin hma an rawn an la a. Tichuan Kristian hmasa te chuan an thuam te chu phur takin an phurh sak a. Games mel 44 zet mai nili chhung a rawn kal hnu chuan Serkawn Baptist hmunpui chu a rawn thleng a. Tuna kan hmuh hi Serkawn Baptist hmunpui a ni. Tichuan Zosap te luah tur in sa chuan an hnatlang a, mau an pu a, tichuan an chenna in tur chu a bang dap a chung rangva a chhuat thing phel turin an duan sak a, an hnatlanga phur takin hah em em siin Kristian hmasa te chu Zosap te in luah tur sa turin an hnatlang a ni. Tin, a hnuah Pop Bible School tur an sa a, a chung tur dip khitiang khian an phur a. Tuna kan hmuh mek khi Bible School hmasa ber tur an rel lai a ni. Tuna kan Bible School neih mek nen chuan a danglam tawh hle. Mahse khi in kan hmuh mek khi Mizo Kristian te tan chuan theihnghilh theih a ni lovang. Tikhian Bible School tur chu an peih fel thawkhat ta a. Tin, khatianga in an sak dawn khan ramah thing an zai a, tikhian an hnatlang a, hah takin mahse Kristian hmasa te khan Chhel tak siin tiang khian Krista leh Kohhran tan an lo thawk tawh a ni. Peter te pawh chu an hnatlang a, thlalak an zak a ni ang khi. Amaherawhchu hnatlang nih ve hrim hrim kha an duh a ni. Lakai lai, tunlai thangthar te chuan lakai pawh kan hre tawh lo maithei, khitiang khian la an kai thin. Tin nitin hmeichhia te thing phurin an chhuak a, ram hnaiah thing an ek a, khitiang khian tuah tur te, ai tur te, tin tui an chawi bawk thin a, tui umin tui an chawi a ni. A thenin tui an chawi a, a thenin thing an phur a, chutiangin hmeichhia ten in lam hna an thawk thin. Tin hmeichhia ten la an zar a, an khawi a, tichuan puan an tah a, chu chu an inthuam mawina ber a ni a, a hnuah phei chuanin puan kha Chei te an lo thiam ta a, tin dum te pawh an thiam a ni tih chu kan hre ta a ni. Khitiang khian Tualah a chang chuan hmeichhia ten puan an tah a, in nghah pah ten puan an tah a, chu chu an silh leh fen ber a ni. Khual lam, Hmanlai chuan khual lamah hmeichhia te an tel lo a ni. Hmeichhia te khual lamah an tel ngai lo a, mipa hlangin khual lam an ti thin. Han thlir vang vang teh le. Silent movies a nih avang hian a milem pawh hi a kat sawt nalh nalh mai a ni. Tunlai angin video camera tha te an la nei ve lo. Amaherawhchu, hmanlai thil thleng a tak tak mita hmu theia kan la awm hi kan van nei a, kan mission sap te hnenah khan lawmtu sawi pawh kan ba a ni. Serkawna kan Baptist Mission hmunpui sangkhat zakua 45 a a mi kha a ni a, a la ngaw a, in te pawh chu ram ngaw karah a la awm a ni. Khi khi Lunglawn Primary Sikul a ni a, khitiang khian classroom hranpa pawh nei lem lovin lung lehkha nen zirtirtute kha naupangte an zirtir thin a. Amaherawh chu tunlai angin changkang lo mah sela thiamna tak tak kha an nei zawk tih ila kan sawi sual awm lo ve. Sikul tan dawnin naupangin dar an bua a, tuna mi khi Pastor Thankunga a ni a, ani khian Pastor hna leh zirtirtu hna a kawp a, tikhian naupangte sikulah an kal a, tiffin te an pai ve lo. Tuna mi khi Pastor Thankunga leh Pu Sapkunga te an ni a, anni hi zirna lam enkawltu an ni. Tiang khian a remchan dan ang angin tualah te pawh lehkha an zirtir mai. Sawi tawh angin classroom hranpa an nei lo. Zirtirtute chuan naupang exam dawnin Serkawn hmunpuiah naupangte chu exam turin an hruai thin a, ke in an kal a, tin pheikhawk bun tur te pawh an nei pha lo a ni. Khitiang khian sikul naupangte chu an awm a, tin work experience kan tih tunhma chuan hand work an tih kha a tak takin an lo bei a, pawisa in an lei ve lo a, anmahni in practical in an ti a, tuna mite pawh khian khawvel map eh khawvel lem globe an siam a, an tih mum hnuah a lem kha a pangah an han ziak leh ta a, tichuan thiamna tak tak kha an nei ta a, tunlaia kan WE nen chuan a danglam hle awm e. An hna an uluk a ni. Tin, sap ho khanin infiamna chi hrang hrang an lo zirtir a, tuna kan hmuh te khi Chinese infiamna nge khitiang khian naupangte intihhlimna an siamsak thin. Zotlang Primary School naupangte. A hun lai phei chuan hmel te pawh a tha viau ang. Tunlai atanga thlir erawh chuan a tha lem lo pawh a ni maithei. Mahse tunlai naupang aiin puitling an tam zawk. Tikhian naupang te chu pawnah te zirtirtuin an zirtir thin a ni. Sikul banah naupang mipa naupang te chu sairukherh perh ten an infiam thin a, dai hnaiah te an kal a. Hmeichhe naupang te erawh chu kawt zawlah te inkawi pahin an infiam a, khawvel dang an ngai lo. An nun a thianghlim a, an hlim a, an rinawm bawk thin. An fet ve lo a, chak erawh chu an tum. Khitiang khian an tual chai thin a. Pi Lalzikin naupang a enkawl lai. Lalziki lakah hian Mizo hmeichhia zawng zawng ten pat an nei a ni tiin Pi Zirtiri EM Chapman chuan a lo sawi tawh a. Pi Lalziki hi nausen fahrah a nih laiin Pi Zirtiri hian a lo enkawl sei lian a. A lo puitlin hnu chuan Pi Zirtiri puiin fahrah naupangte a enkawl thin a, amah avang hian Mizo naupang tam tak naupan laia thi mai tur ten thihna an pumpelh a, mi tangkai tak takah an chhuak ta hial a ni. Chuvangin Pi Zir Auxiliary, Girls Auxiliary an ti a, hmeichhe school a ni. Hetah hian Pi Zirtir hi a hotu a ni a, ngun tak uluk takin naupang hmeichhe naupangte a zirtir a, dik tak chuan Pi Zirtiri hnuaia hmeichhia zir chhuak reng reng kha lak tlak loh leh hman tlak loh an awm lo ti ila kan sawi sual lo vang. Tikhian in lam chet dan, hna tangkai thawh dan chi hrang hrang Pi Zirtiri khan a zirtir thin a ni. Mipa naupang ve thung chu Pu Reia khan a zirtir a, Boy Scout a siam a, chumi hnuaiah chuan mipa thawh ang thawh dan te, khawvel finna te, hna tangkai thawh dan te, infiamna te, nun kawng dik te khatiang kha Pu Reia khan Mizo naupang te kha a zirtir thin a ni. Boy Scout Pu Reia hnuai mite an ni. Tuna flag vai vauh vauh khi Pu Z Rosanga, tuna kan Minister Pu ZH Ropuia pa a ni. Tiang khian Boy Scout ho chuan sipai lam te, signalling te, khatiang ang chi tinreng te kha an zir thin a. Tichuan an rawn zir puitlin hnuah Mizoram tana mi tangkai tak tak an lo chhuak ta reng a ni. Hmeichhe sikulah chuan Pi Zirtiri chuan hmeichhe naupangte chu hna chi hrang hrang thawh dan a zirtir a. Tin, naupang enkawl dan te, nau naupang an hrisel loh deuh a, engtia tih tur nge tih te a zirtir a, nau hnuchham te tiang khian an enkawl a, nau hnuchham thi mai tur te kha an nunna an chhan chhuak ta a ni. Khitiang khian nau hnuchham khawngaihthlak tak tak te an lo enkawl tawh a ni. An tap a, an rial a ṭam a, an mut a chhuak a, hmangaih takin a enkawl thin. Pi Zirtiri, i va hlu tak em? Christian Hospital, Serkawn building hmasa ber niin khitah khian damlo chi hrang hrang an lo enkawl tawh thin a. Thil ropui tak tak intanna bul hi chu thil nep tak tak leh hnuai hnung tak tak a ni fo reng a ni. Tuna kan hmuh mek pawh khi Christian Hospital building hmasa ber a ni a. Damlo te chu motor a phurhna a awm ve loh vangin a zawnin an zawn thin a, tichuan damdawiin an panpui thin. Tuna mi pawh khi damlo damdawiin an panpui lai mek a ni a, kan hmuh mek khi Christian Hospital, Serkawn, building hmasa ber a ni. Khitiang khian damlo na tak tak te damdawiinah an dah lut thin. Chawlhni a lo thlenin Kristian te chu biakin panin a huhoin an inzui thin a, inkhawm turin phur takin an kal thin. Tuna kan hmuh mek khi Serkawn biakin hmasa a ni a, khi tuna ding nena han mit thla chuanin a danglam tawh hle a ni. Mahse khita tang khian Pathian nung an lo be tawh thin. Inkhawm ban chuan Pu Reian chak takin hma a hruai a, mipuiin an zui thin a. Tuna kan hmuh khi Zotlang Baptist Kohhran Zaipawl te an ni. Tuna Zotlang Baptist Kohhran Zaipawl te leh Baptist Kohhran Zaipawl hmun hrang hranga mite nen chuan an dang hle a ni. Musical instrument atan pawh khuang chauh an nei a, mahse hlim takin Pathian an fak tho thin. Zaipawl. Zotlang Baptist Kohhran Zaipawl. Tuna mi khi Baptist Printing Press hmasa a ni a, a thawk mek khi Pu Zebuana, Pu Vala JB Cable Network neitupa pa a ni a. Heta tang hian zirlaibu leh Kohhran lehkhabu chi hrang hrang an lo chhu chhuak tawh a. Tuna Printing Press pawh khi tunah hian Baptist Kohhran thil hlui dahna archive ah hmuh theihin a la awm a ni. Tichuan, an lehkhabu chhut chhuah te chu lehkhabu dawr Baptist Book Room atangin an hralh chhuak leh ta thin a. Zirlaibu te, thurin bu te leh lehkhabu chi hrang hrang khit atang khian an lo hralh chhuak tawh thin a, mi tam tak mi hlawhtlingah an lo chher tawh thin. Pu Reia, Pu Kara leh Pi Zirtiri te pawh chuan Bible leh chhuah hna rim takin an thawk a, engtin nge an tih theih tiin kan zawt mai kan inzawt mai thei. Mahse, tlang lamah te khian ka mit ka len chho vang. Khawi lama mi nge mi tanpuina tur lo thleng ang? Mi tanpuina tur chu Lalpa lei leh van siamtu hnena mi a lo thleng ang tih hi anni chuan an ring a, a takin an hmang nghal a ni. Heng an thawhrimna avang hian Mizoram hian tun dinhmun kan thleng ta a, a bul berah chuan Pathian a ni. Zoram hmangaihtu Lalpa a thlawnin chanchin tha min pe.